Bairabi Civil Sub-Division siam thara Hortoki rinlu a nih chungchangah nizan hmasa khan Hortoki VC kaihhruaiin NGO te leh Political Party hruaitu hrang hrang ten meeting an nei. Kolasib Deputy Commissioner Office, Royal Society of Chemistry and Samagra Shiksha, Kolasib District ten Science zirtirtute puala Upskilling Workshop an buatsaih chu zawh fel a ni. Kolasib leh Buichali inkar National Highway chhe nasa zual lai chu NHIDCL enkawl vek an ni a, tunah hian siam hna thawh mek a ni. Thlirtute, chibei ule, Sil ram nghak hi ka ni a, chanchin thar i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Meri Mati Meri Desh programme kal zelah thawhtanni hian two wheeler rally nei a ni dawn a. Two wheeler rally ah hian DC, DAO, PWD, Power and Electric, PHE, DLAO, Focus, DRDO, DEO leh Government Kolasib College a thawk two wheeler nei zawng zawng te tel vek tura hriattir an ni a. Chawhma dar 11 leh a chanve ah DC office kawt atanga zawh tan tur a ni a, rally a tel ten flag Tar vek tur a ni a, kawng zawhna ah flag hi sem tur a ni. Bairabi Civil Sub-Division siam thara Hortoki rin luh a nih chungchangah nizan hmasa khan Hortoki VC kaihhruaiin NGO leh Political Party hruaitu hrang hrang ten meeting an nei a, Chief Minister hnenah Bairabi SDO Civil hnuaia an awm loh nan order cancel tura thlen ni se an ti. Meeting telpuitu bialtu mla Pu K Laldongliana chuan Hortoki mipuite duh dan chu GAD changtu Chief Minister Pu Pu Zoramthanga hnenah thlen a nih thu leh Minister Pu Kela Rinliana pawhin a thlen thu a sawi a, sorkar thu ngaichang rih ngaichang rih ni se a ti. MBSE chuan nimin khan Mizoram diet hrang hranga DLEd exam result a ti chhuak a, second semester-ah Kolasib diet atangin exam mi 53 awmah mi 42 in an pass a, re-appear mi pali awmah mi pathum in an pass bawk a ni. Fourth semester final-ah hian mi 45 exam awmah mi 38 in an pass a, an zinga mi 16 chu distinction-ah an pass laiin a dang mi 22 chu first division-ah an pass a, fail hi mi pasarih an awm a ni. Second semester ah hian Mizoram pumah zirlai 150 awmin mi 149 in an exam a, mi 125 in an pass a. Fourth semester ah hian zirlai 129 awmin exam lo an awm lo a, mi 384 in an pass thung a ni. Kolasib Deputy Commissioner Office, Royal Society of Chemistry and Samagra Shiksha, Kolasib District and Science zirtirtute puala Upskilling Workshop an buatsaih chu zawh fel a ni a. Workshop ah hian Science zirtirna kawngah hmasawnna a thlen phah ngei beisei a nih thu tarlan a ni. Parish Hall-a workshop neiah hian zirlai tam takin Science chu hlo enah an en a, hei vang hian Kolasib District chhung zirlai 180 chauhin Science subject an lak thu leh a dang zawngin Arts subject an lak thu tarlan a ni a. Science zirtirtute chu zirtirna kawngah tihdan thar, naupangte hriatthiam awlsam zawk tura zirtirna an kalpui theih nan an inbuatsaih theih thu hrilh an nih bakah hmasawn a tul thu zirtir an ni. Kolasib District-a Science zirna school hrang hrang 190 zetah laboratory a that loh thu tarlan a ni a. Hengah hian zirtirtuten awlsam zawka naupangten an zirlai an thiam theihna tur ngaihtuahna, idea thar an tawn hriat, experiment atanga neih a tul thu tarlan a ni bawk a. He huna rawn kal Royal Society of Chemistry te hi hlawkna sum um lo pawl pakhat niin United Kingdom-ah hmunpui an nei a, Chemistry subject-ah thiamna bik an nei a ni. Tunah hian India rama Science zirtirtute thiamna leh hriatna tipung turin Yusuf Hameed Inspirational Science Programme an kalpui mek a ni. Workshop hi kar khat chhung neih niin Royal Society of Chemistry atanga rawn kal mithiam Jaya Swaminathan leh Manish Jail te chu resource person an ni a. Kolasib District chhunga school hrang hranga Science teacher 160 chuang an tel a ni. Workshop neih chhung hian theory leh hmanraw hmuh theih mai atanga zirtirna pek dan hrilh an nih bakah Sawihouna hun hman a ni a, science zirna kawngah hmasawnna thar a thlen ngei beisei a ni tih tarlan a ni. Kolasib leh Buichali inkar National Highway chhe nasa zual lai chu NHIDCL enkawl vek a ni a, tunah hian siamthat hna thawh mek a ni. Khamrang leh Buichali inkar enkawl tura inhlan chhawn chungchangah NHIDCL in Mizoram PWD hnenah Trip. Partied Agreement a phut a, mahse agreement ah hian an sign leh duh lo tih Chief Engineer Vanlalmuana chuan a sawi. Kolasib District chhunga Mizoram chak khai lak luhna kawngpui chu Kawnpui leh Bualpui inkar te, Bualpui leh Thingdawl inkar te a chhe nasa zual a, Kawnpui leh Khamrang inkar kawng chu a zia awm pawl tak niin Khamrang leh Buichali inkar hmun eng emaw zat chu lirthei kal harsa kawpin a chhe nasa niin thudawn a ni. Thingdawl leh Bualpui inkar RTP Farm bul chu NHIDCL hnuaia contractor chuan a thawmthat hna a thawk mek a, hei vang hian lirthei intlan chhawk tir an ni. Kawng hi lunglian tak tak hmangin a khuar nasa zual lai chauh hnawh a nih avangin lirthei tan tlan a la harsa hle a. CE Highway chuan Kawnpui leh Buichali inkar kawng chungchangah hian PWD in NHIDCL hnenah a hlan tawh hnuah pawh hun rei tak NHIDCL hian Tripartite Agreement phutin an khawih theih loh thu an sawi a. NHIDCL in duh dan angin an sawi an sawi zul zuiin Tripartite Agreement hi a siam a nih hnuah agreement sign tura NHIDCL hi ko mah se an inlan duh loh thu a sawi. Kawnpui Tubui Chali inkar kawng hi NHIDCL enkawlna hnuaia awm a ni a. Kawnpui tukham rang erawh Defect Liability Period, DLP, hnuaia awm niin Contractor in a la enkawl a, NHIDCL hnena hlan a la ni lo. Mizoram Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena chuan vawiin ni 12 thlariat Sanghnih 23 a Lengpui Airport-a amah hmuaktute hmaah Forest Conservation Conservation Amendment Bill pass a nih laia Parliament House-a a awm loh chhan a sawi fiah. Pu K Vanlalvena chuan Forest Bill hi chawhnu session-ah pass a nih thu sawiin session ṭan a ni chiah a, eptu lamin Manipur chungchang sawi ho an phut a ni. Chairman-in sawi ho a remtih loh avangin an chhuak vek a, chumi hnuah bill hi an pharh a. Bill pass laia awm ka duh loh avangin epti ho rual Rual loin a hnuah ka chhuak, a ti. Rajya Sabha MP sawi danin eptuten bill an pass tur an duh loh avangin House an chhuahsan fo a, an thlawp vang kan ti ngai lo, an dodal vang kan ti thin zawk. Rajya Sabha MP zingah Forest Bill dodal tur an awm loh thu sawiin Pu K Vanlalvena chuan hmarchhak MP zingah pawh dodal tum an awm lo a, Arunachal MP phei chuan thlawp turin min sawm nghe nghe. Ani pawh thusawi erawh an phal chuang lo tiin Forest Bill dodal tum Rajya Sabha-ah amah chauh a awm thu a sawi. Rajya Sabha MP chuan a mimalin Forest Bill chu a duh loh thu sawiin, Ka duh loh chhan chu Forest Department thuneihna chhuhsak ka duh lo. Ramngaw ṭhiah vak vak ṭha ka ti lo a, ṭhiah dawn pawhin Forest Department phalna lak ṭha ka ti, a ti. Pu K Vanlalvena chuan Forest Bill chu UCC ang em em chuan kan state tan a hlawhawm a rin loh thu sawiin mnf leh India sorkar inremna Article 371 G avangin kan rama effect vak thei lo turah ka ngai tiin state dang chuan an hlauh ve vak loh thu a sawi. Vawiin khan Zomi Council Steering Committee hruaitu chuan Chief Minister Pu Zoramthanga chu a pisa ah an hmu a, tun hnai mai ni lo, hun rei tak ata tawh Manipur Zofate tana a lo tawh a lo thawh thin tawhna zawng zawngah lawmthu an hrilh. Pu Zoramthanga hian Zomi Council Steering Committee hruaituten an ngen angin an kal zel dan tur thurawn hrang hrang a pe a, Mizoramin inthlanpui kan hmachhawn dawn avangin engkimah lo tanpui nghal zat zat a harsa palh thei a, Amaherawh chu mipuite mamawh an tihsak theih awm apiangte chu theihtawpin sorkarin a ngaihtuah dawn tih a hrilh a, a tul anga be pawp zel thin turin a chah a ni. Zomi Council Steering Committee te hian buai tir phat atangin kan mamawh engkim Mizoram atangin kan chawlut vek a, mipui mamawhte tluang taka kan lak theih nan Mizoram sorkarin tuivai lei min siam that sak a, daido Lam kawng min chei sak a, Hliappui Tukawl kulh kawng siam thatna an ruahman bawk a, Mizoram mipui ten min hmangaih em em a, media hmun tinrengah min tanpui a, Mizoram MP pahnih Pu Sila Rosanga leh Pu K Vanlalvena ten kan tan Parliament ah theihtawp an chhuah reng bawk a, kan lawmin kan thla a muang a, lawmthu kan rawn sawi a ni tiin an hmuh chhan ber an tarlang a ni. Zomi Steering Committee hi an leader Pu Ti Khai Thang hoin an rawn kal a ni. Aizawl North 2 bialtu mla Doctor Vanlalthlana chuan zpm an sorkar chuan pisa hrang hrangte hmun khata dah khawmah Chief Minister Office pawh sawn luh a nih tur thu a sawi. Nimina zpm Political Training neiah Doctor Vanlalthlana chuan ram hmasawnna innghahna bulpui ber chu sorkar inrelbawlna tha a nih thu a sawi a, tuna kan kal mek dan aia mumal leh awmze nei zawka kan kal a ngai a ni. Chutiang tur chuan ruahmanna fel tak kan nei tawh a ni, a ti. Doctor Vanlalthlana chuan an sorkar a nih chuan zpm chuan Sectorization kalpuiin hmasawnna a tak taka kalpui a nih theih nan sorkar department inhnaih zualte Minister pakhat hnuaiah dah a nih tur thu leh department inhnaih zualte pawh zir chianga a theih anga pawhkhawm dan zawn a ngai tih a sawi a. Mizoram sorkar department sawmnga dawn thaw mekte inkarah thawhhona tha a awm theih nan leh awmze nei zawka hmalak nan Convergence Policy hman a nih tur thu a sawi. Zpm an sorkar chuan sorkar pisa a thawkte tan leh A dawrtu mipuite tana awlsam zawk nan sorkar pisa hrang hrang hmun khata dahkhawm kalpui a nih tur thu sawiin Doctor Vanlalthlana chuan, Chutiang atan chuan sorkar hmun pawimawh dahkhawmna Mineco kan nei sa a, hetah hian Chief Minister Office pawh sawn luh a ni ang, a ti. Chutiang zelin District hrang hrang bakah Block level thlengin ruahmanna siam a ni, a ti. Doctor Vanlalthlana chuan hetiang system fel fai leh inrelbawlna awmze neia kan kal chuan tuna kan buaina tam tak hi nasa takin kan ti reh thei dawn a, eiruk theihna remchang tam tak tih bo a ni a, eirukna hi nasa takin kan veng thei dawn a ni tiin zpm chu eirukna do turin a inpeih a, a ngaihna pawh hre tura an inngaih thu a sawi bawk. Nimin khan Pu TJ Lalnuntluanga, Environment, Forest and Climate Change Minister chuan Pu Rajiv Ranjan, PCCF leh Forest Department Senior Official, Government of Karnataka te chu PS, PCCF Office Bangalore-ah kawmin Mizoram Forest Department tih hmasawn a nih theihna a nih theihna tura Karnataka Forest Department-in hna an kalpui dan hrang hrang te an sawi ho a ni. Forest Minister Pu TJ Lanuntluanga chuan Aizawl zu a dah tur sakei bak nei Karnataka atanga lak luh a nih theih nan ramsa inthleng tawnna Animal Exchange neipuiah Pu Rajiv Ranjan, PCCF, Government of Karnataka chu a sawm a, Pu Rajiv Ranjan chuan a theih anga hmalak dun a rem tih thu a lo hrilh a ni. Minister hi Pu RS Sinha, Additional PCCF, Government of Mizoram leh Engineer Arlel Rammawia, Director Transport Department ten an tawiawm a ni. Vawiin chhun dar 12 khan Central Halam Youth Association, Tripura hruaituten Manipur zo hnahthlakte tanpui nan Central yma hnenah cheng nuai khat singhnih sanga an hlan. Central yma aiawhin President Pu RL Ngheta, Professor Lenun Tluanga, General Secretary, Assistant Secretary Professor Malsawmliana, RL Zomawia, CEC leh Chawngthan Kima CEC ten an lo dawng sawng a, Central yma in lawmthu a sawi tak meuh a ni. Halam hruaitute chuan an thil pek chu Zohnahthlak unaute in unauna chhawm nun nan leh kan inhmangaihna lantirna a nih thu an sawi. Pu Arlel Ngheta, President Central yma chuan tuna Zohnahthlakte hmun hrang hranga harsatna kan tawh hi a pawi kan ti tak zet a, chutih rualin he harsatna hian Zohnahthlak unaute inkarah Unauna leh inhmangaihna nasa takin a thlen a, kan unauna hi i chhawm nung zel ang u, tiin a sawi bawk a ni. Khati zawng kha chanchin thar kan puan theih chu ni e.